zan lalpa bung thumna khatiang hresa du chekani ti hria ni ithil ti dei tha chu ka tilo ilang hei thein karing ka soitum bera roi hria lom khatiang om khan ka thian ten nuam an tilo anin thlashun pasin min du ve tak zetani chuan ke in ka do theiang che hian ka thian te laka po do thei takin om vela ka du anni khani poyan soi reng lo mi pui an ngai dana mi lo te rengot thin te wangin ka thian te huwa thi ka du lo ka ti du a ole tha ka ti pal in haw lo te ang ka chaw viawania ti ta ka chuan engma ka soi to big lem lo in hau chu ka du big me lo ma se atul meo bok si a thil lang chu soi pui in rin nia ka fe ve tu thu ka soi non le nga ta ani po chuan engma soi to lem lo in nial chu adu lo tak tak te po niang in rin ni chuan ka fe ve tang ya usang ko nen chuan kanin nial ni le nga ti lo thei lo enga tinge engma hi min thil du lawa achang chuan ke hi min du tak tak lawa ka ngai pha usang pui kala ka tang hian in la son thlata engwanga he tianga hi ngei ni ti in ka aw khum ti ti a mi padang in nai ka du lo thu ka hril to che kha ka tiang zong in ngai su ati chuan lom lo zetin ke ena anni chu mer tel su anni wanga ni lo ti ka chiang min kop thu mi nan soi ka shefu a chu po ibian lu lo ni to ngei le ngal min kop tak tak ani chuan thadeun soila ka kalsan mai don che lom ti in mit tui nen chuan ke ena ni abian lu hlui nen a in du thin jen soi ka shefu to ma se ka haidar lui sham ani tun thlenga an lo len bereng ro chuan min tina lo theilo chutiang engmaum lo ka bian lu hlui mai nia min ring ta che midang ring lovin ka kop du che in inga em ni ama poin engkim ka soi to kha hetianga boilo tiang ani nam reo mai kop du che ni la ka ni pui lawang che ati ve tak nain anin message na ka mu ve reng bok nen ka oi mai theilo mi parinom tak ni tura ka lo ngai che sin asenang po hi ilo tang chuang lo ni hi ti in ka ngoi ta daya min ring turin ka tilui lawang che ma se nang bak me che du ka nei lo itan thei top ka chua zo ka ni hi min ring hleng reng lo te kaninga nia status te ka dili tang che ti chuan ka tho ka status su ka thu nia howat ka du tin thlam chu ta chuan ka mu thla kanin bele to ri lo thereng sham te le tlai ber le vaki sham vel bak lo chu hriat turom lova akha tokin lo lama fe ho awri chu hriat turom zeu bok karil ru na bok nen biak chang na po ka nei ri lo kamit chu hupin kamorenga longpui ka soi to kha ek du thlan na po siam la ka za sakang che he chu heti mai hi kania chu wang chuan ania tir po khan min du lo tu ka ti che eril ru ka tina mai don ke chu tu mai min nai lo se ka du ka ti kha chu wang chuan min nai chuan ina mai beidong lu tu ka ti chuakin akun mula thu chuakin abula chuan ka tol na ya akut lian le na tho na wanga thap shup chu ka hum sak wang bok apoi lo kan panin bei du nang I chak na ka lo niang o usang pui kan panin bei du nang chuan e kianga omin ka tran pui zelang che eng kimi hne the nge yang chu wang chuan kalaka thuruk nei to su in hria thiam na nen malam pan du nang o mi tin eng tingen soi che ka ngai pui mo lo ini nang ang hian ka pum che khonga in mei che dang om chu se ti in mit tui nen chuan ke ena nui hakin ka mit tui choron shuwa chiang zet chuan min en rang bok ni ka kalsan thei bik lo che hei chen ka thlen pui to a holam nu to ka en then ka du bik lo ka soi to kha nang lo mei che dang rom lo mi chuan an du dun soi thei lo khang thil khan kan in kar ti cheve su se min ring turin ka du che tlong pui ati le chuan ka ku a ni kan tum pau aniang chu nang point min ring tok ro mi pa hlir ka koma wang he ni lom lo ti ka hria ma se ka ta nan tha in me che ho in min kom du lo line ka kiang anom zo ka sin nang chau hi ka du che anni chu ka thian te chen ni thik tur nom me lo nia an vai mai nan tran em zo ka sin I hria tangin he khuwa hian kum ka tem po ka lom lo nula ten min kom du lo line anni chu ka bula nom plat zo ka sin engwanga min kom du lo ngen ni ka shelo samuel ati chi hi min kom du tom chuna ni hi khonga in thik to su tina dara chuan ka beya ole tuna chuan in thin rim khum to lo tiang kan pani tan malam hun thli rila midang thu soi
maya wangin fiana nen lo chon kan inkar hi chengai su se ti in minon fob zuya kadara khabe churan hatin lomong lambu le so thing kung hring dup chu kan clear du na thlifim ron tho heu in ron chem rual chuan kholuma wanga kan thlan te chu dai ngal song mai nge hi ni hi zo thlifi man lo ti chu a ha dam thlak hlua bok thingtlang nun zet zong na ha thlak tak thok thin ma sen ma ni nun hi ha damin muan nuam ngoi a ni sen san noya thlan luang zoi in thok ma sela an lung o in lim mel an pureng thosi khopui ne na bi khau lo e ru na le hlem hle na tel mi lo in an kut na thong nge in concrete in te hial an sathenia an ngai sa no ngoi mai usang pu chu ngeng arin ka ti pa sapa in rin ni lo ni bok nen thlai vel kan ve a kan du tok der mai ti hian nang mai ni thok char zel ti naim ni tin ka en ha a bu ngat mai amal bok nen ka khoi tak zet chanu hena kha to ke miron pui ve a ani lo le chen te nen kan in loma a ha thlak bi ke lo ati chon ka bu ngat mai man lai poin an ngai zong te nen te in lo min an fe ho thin ti ka lo thave fo wa tuna pon la ching zelani mel in lom ho na kara chuan ka tel ve chak tak zet in lom le huna min tel ve ru o in lo in fe don huna ka tel ve du tin ka shila ka dulak mer sal pain ithiam ve do nem ni ka beng bula ron ti su wang chuan ka ngok zawa sual veu su thamarong lo bol turatan ka tangkai veu mai theisin ka thlo ve kherangai chuang nang ti pa in ka tuam khum bara nui hak in ole ka shil nge yang che dama kanom chuan ni lo tel ve nge yang tin ka bianga chuan aron form zawa ka lo nui ngal sen mai he no la mel thalu tu ka bial lu chu ni mai sia ti in aw thum bulbul chuan mi a in ti fak ve nge ya a in me lo he tianga thu thum cha chu hi ke ai tha an tam em hi ke phei chuan eng ma chuan tur ka nei lo hi nang ma lo chu ti ve zatin asam chu ka tham sak zawa lo danga mi te ho tura in aw lang chu ka the walpu te ho pon fe ve ti ka ria ho ve to takang mo kan ho to mai don em ni kan thleng tlai lu tuk hlaw nge kali thei ve sia ati chuan cher veu mai la ni tin an niang in fe ve hek lo kong kal ka chak lo lu tuk chumin ti lt ka ria ni e kal lama tak ngel po ka chaw thei miaw lom an ni ro kum tluanan ti thanania kal chun ti thei ti pia lamani min ti lu zia su o ka fe ve ngai le ne kong thui phei chu ke in ka kal ngai lo scooty nen zela lom ka kal thin le ke chuan kal nguni la ka in tha zo ve thawang tin ka thlai phur tur e ma ka da ve at chu ke na lawan ne nei khuwa tanga la over lo ani hlawa chu ti ne lo se ka phur ho pe kherangem ti po ka shelo ni asaro puisi ka phur ve thei point ka ring lo usang pui chuan ke em chu min cho in mo chang chon thlam lama tang chuan kan in zui chuak zuya kal chak lo tura min thrilin kan huwa chuan kalin kan in chom beka lo ni vel kan pel ta ka chuan midang ho tur lo chol khomong ho chu kan po hlola mi lo mu rual chuan an bula chol ve tur chuan mi lo som sapa usang pui an chola poi lo thu soi wang chuan kan in khat ve a midang chuan ka phur chu mi lo choi wat mai an polai zia ka mu chuan ka ngai sang hle mai an bula chuan thu in fiam thuan tho chu kan nui pui dara an lo hi in khatami nan nei po hi zau thalle a an ha thin viam in karing sang apo bialui nei chelo buka inui vureng thei tolo midang te ron da bel se thang lo kilbet makila tin an nui dara ka lo lai le pek viau an fiam thua sanga wa se tu ma henan thin rim pui mai ngai lo kholai a po min fiam tok chu ka tong zia nen ngai a nei tu mai la ka nei hlei thei der lo taka khodang te loi lu zut ila tha nang ni po real lovin in nei thoi ro tin an nui zui haka lai zet chon ka lo chen ve sak rengot usang pu e chon fang hwa vel sa chumeron pe ve nge ya chu te hlei chon aw na sat pui le ngal an hlim na kan siam bel hi ni rengot mai in duat chon hal ta tin kut beng me una thenan lo nui an bulo ma ha dam thlak phian mai mi fam kim tak an ni big lova ma se tam zo ki chu mi sual tak an ni big hau lovang
mi dang an rel mai ngai lo bok an mei chia te ai ro chuan anom ve zeu zeu thung kalanti ta ka chuan kan phur chu in choi hlomin muang changin kholam kan pana kalpa chuan ha hrelo ni om takin fiam thu nen kong tuan chuan an rinak nak renga keipo ka chaw lu tuk tu chu ka him pha lo zokin ka ria fiam thuan thoreng bok nen ka phur po rit ti lu tuk lawin ka om pha ni ngoi reng chuan kalila hei ai hian ka chaw dein ka ring ti pa chuan kalkong po lo toi du bikin ka ria usang pu chuan cholai chuan ke em hnung lama tang chamiron nor zela chu chuan min chok ve deuh bok nen amang em ka chuan ka chaw talo kalkong a chuan kan chol zeu bok nen chu tia fe ve thea kom chu nuam ka ti tak zet school chola pianga fe ve tum chuan karil ru ka siam sawa school kan kal kha chuan midang kar om na hun vok om lo nen tuma ka ne le mem lova ma sen bula hanum tam ta ka chuan mi khom nuam le fiam thu du tak ve kan nin ka ria mi an ngai saklom bok si in thendon taka chuan in mang tha hlomin keipo usang pu chu mang tha in kanin lam chu ka pan zuya in ka thlen chuan nu chingi chu mi lo boi pui ngal wata ka phur choi thlak pa chuan aw chul mai karin ai ni ron phur tam thei dai mai a I chawe ma ti chuan ka lu ka thing nar nara kan nui na sabok nen chaw ve mai la ka chung lama tang ka nui ver reng mai ka dam chunga ka hun man to chuan nuam ka lati ber hialang tu pa bob sei lal ruanga pa bob sei wal pue te ho chuan an bob chu chuata thu chuan an hol zau zawa usang pue tak nial po telina bob sei ti na in elani ber reng pue bob toy big lu tuk chuan nui bok boka ni e an chen hawa te fal na la an fiam nat thei thin khop mai in wa hawe o pasena na lo ti line an ni ho line anwa man ti lu tuk chuan aw chu reng mai a chutia anin ngei le ta chu kalom tak zet ka deng ang u achak lo piang kanin penanga ti na in soi phura panga chen ni bok nen ka peilo chung chu min tel lui tira in dol chun ti bok nen ka thiam lo lu tuk chu min nui le thin kan chak lo piang in min pen bok nen ka chal chu asana ut to maya asen vek to bok nen ka tu bur ta ka chuan min pen du ta big lova an mani ho chun in pen kuala atopa kan chak ve ta shama phur zetin wal pu ya kim boile samuel de chu ka pen foka in pen kherai chuan ka kutla kana ve nen an ni po an ner sok mai ni chia ve si I kutla ka mana ve an ti chuan kan nui haka ti zung ang u atlai to nia ka pen ve char tong cheu ka man deuh to bok nen phur zet chuan ka thu tha sawa an ni pathum tang bok ke ni pathum tang bok chu kan awle huai thina walpuan reng puya sa lo en rup atum nen anin hawle thul kan paruk po chuan kan beng cheng le pek viau nu chingi te nu pa fel lo lau phaise chuan min hangun motin karing usang puya te nen chuan kan chaka piang in samuel te chu kan pen ve ta zela an ni po an chala sen trun to mai nui hak in phur zet chuan kar chu kan den chun jom zela atopa phei chuan an ning lu tuk chuan ban an rot zuya atlai to tho bok nen da felin an ho tu chu pon thleng chuan ka vatha ni dang a chuan sala lo kan ti tong hetiang te chuan kan mel che zo vek dona sin bialu te laka in ti thena tur kan nei to nang kinang nang hlomin ni ron bai zuya nui hak in kamang tha zui sap a musang pwe ro alading khomong deuh thung voin khai chaw viau e ma ti chuan kalu ka thing nar nara anuam ka tilu tuk kan ho pui te la kha an fel bok sia khatiang ani reng don chuan chola piang in karon fe ve ziang ma se makara tang hian zir line exam tan don sia kamon ri lawang ni danga fe na hun alom zelang tero ka ti chuan kum top thlenga tur thu soipa in min kwa wanga tuidewin mula imanga min hudon nia mutui le ti supin ka chala chuan min fob zawa aum dan chunu puite du deuh hiang bermai ni verin ke en chho ha a nang po mutui le imanga min hu ve donia kalphodro nak tuk chuin khom ver o kalo somong che ni dang ain khom ai lo ti ka sia som chin shim ka du wanga ni pakhat angoi wang nuwa ole nang berin ni ti te chuan sunday tal chu kain khom veang ke mi sol hi tian nui sukin angoi le wanga athu soidana chuan a chak lem lo hle ti ka shemai ni emi nan soidan
ka shevereng dona no motivik lo poniang mi hring te chu mi social pe le mi chanchin chelai an tlin lo na lai chi mu sak ching he tam zo kan ni miawa biakina pulpita dingin rui lo ngai le sual rong bol mek te chan chuna tur thu kan soi dup dupa tong trai rual thu puya kan thoreng chuin rui lo ngai te asual kan ti ten pathian biakina ron panin ron in khom se kan soi le sep sepa anom nom lo na tur kopin kan lo soi le ngala lo kom tlang ne la in khom zer tura somain arui le thawang asim tak tak karing lo ti te kan thu soi du dana ni le thina sual sim tuma biakin ron pan te kan lo hla le zok thina ni ber himo nangma in sit mi su o tu ma hi mi thafam kim social bo kanom bik lawania mi ai hian in hu hiam bik tura ni lawa in da san tu la ni chuang lo tu te po hian ti sual kan nei veka chuwang chuan mi poin an thei chuan nang poin ni theilom karing tok chenia nangma khain thlashung mi su mi hring chuan kan pon lam lan dan ringot kan in en sak thina pathian ero chuan kan chung rilam en zok ti hrang ro kalo so mang che ti in ding ti hlipina bianga chuan ka fo sak zawa nui hakamin mang tha leina kal zuya thim kara bo thleng chuan ken zui wangwanga ni mi sual tak nia kan ngai te po hian sual wang ani haulawa an thil sual ti lai chi kan hu len sak wang hi ni fo pon lam tha luak chung ril khasi hi biakin pan gun em te apo hen lo om ve thonia tu ma hi in hudik lo tur kanom lo atu ka chuan ka som tange ya ani polo in siam ve mai bo anu nen chuan in komin kan nui dun hak haka anu po hian kan in kara shein karing chutia in khom tura usang puya ka min thei chu lom thu min thril mul mula usang puya ero chuan a hre hau lo thung pindan atanga ron chu rol chuan ka lo en renga kamis le smart pen a halai ka voi khat mu na ni boka anal ka ti viau kalila ron ti ta ka chuan buang changa in zuin biakin lam chu kan pana in melu tuk ka ti chuan lai je tian an nui ve suk suk mai mi chuan an lo be sap sap loma an lo fak luai bok nen usang pu zok chu zak ti hria takin ngoi ngara malama mel ngar bok ni an komite mela po ain khom ve thei tur chu an lom hle ti hria school gal tura kala in siamol mo lai chuan nu chingi chumhan mo je thina ron luta pasena chuan a chana lo zot vata puru makha boral ani chu nu nang po school kal du don em ni voin chin chol karing I tho pui zola pu khania in cholin karing kaltlang du lo mai ro ati chuan ka hnial to big lo ka kor chu thak vatin mi thin kal tu chuan ka in siam le sok soka no chingi puan dum chu la chuakin nu ka kalo tin pon lam chu ka pan zui ngala uzola chu kalainat viau skula po pu dam lo lengai tu azia soina sa thina a tho pui te zong na pu angai na zia kan hai hek lo usang pui te na chuan lu tin chanchin ka zota ani poina lo hre to ni mela chutia ani na kanom lai chuan information mai ka tang chuan ron puang ve chi aboka ani chu thlan lai na lama kalangai don awangin chhun lem chu kan kal rual thei don lo ni mel zana ka lo so mang che lo zukal phot mai ro ati chuan lo o vatin ka chua san zuya veng mong lama oman ni bok nen man mo je chuan ka chuk thla lok loka nu mi lo hak reng pu bian lu ma nu ni chu mi ron awa ka lo hak ve mai chutia kal pui tur ka nei chu ka lom ru viau bok kalila iwat chirang bik ve azia lo hle mai ni zana khana zualan tirenga tiro kalwatang in lam ti felangai do nen kan tlai bik lu tu kang eti in mi thin lam chu kan pan le ngala ama tong du bok nen ke point kanel ngal viau baga ka kom thin te ngai zong ani bok nen ka tan chuan ka thian ve tho ni miawa namun kan thlen chuan nula chu an lo lakal vak lawa awm chuan in chung bung ro chun lo thiar chuang mol mola manu ni nen chuan pui vatin chuat te chu kan phiat fa ya mi ti chung te lo tabok nen tho a ipik tun mai mi tabri ngai thla khi shom ka ti chin ke ma hi ka lung cheve zel bok nen mi ka ro manuam lo ka ti pha chin chutia in chung kan ti fel ta ka chuan mi pom ve thlan lai na kal lo ho chuan thu thleng an rem zung a kan lo pui ve bok mi pui lampo chui khamlam ani to bok ka anon pung chak viau thingtang a chuan a khopumin mi thin nei poina in troi oma khwar in leng pon tha thei hle ti ka hria ke ni lama kha chuan veng khat ringot po kha kal lo tok kanom thin khania in chung an khata ka chuan thingpui lung turin kan kal zuya then khat fiam thu lo tho zawan nui le dar thin an lo om ve bok nen
นี่พอมานุนี่แหละนุละปะนี่เวเนนส่วนทิ้งปุ๋ยลงไปกันตีๆจุดที่อันจิงอมาหันคมเวตากาส่วนคมนวมก็ติตะเพียนลมไหมอามาก็ส่วนมีเบียกมาสักก็เสบกเนนก็วักช่วงไงไม่อุลาคานียลิเล้งส่วนทิ้งปุ๋ยเซมินกันบวยงาขวลจารอนก็ละนุ่มเวเรงบกเนนกันโจลมันไม่อุลาเรื่องเตะโจลจูหันในเวบกไมลาตีเนวตัวระตำบกเนนก็โกงโปอักคำเวทูมไหมคุณเสียเตะอันในจอจวนจะติวตัวเขาทลักเวียนติบกเนนกับเทลเวียอุจวลจูตัวนั่นแหละที่เสียดอะไรนะตรงเวียวไหมทลักจอรัวจวนกัลซนินมีอมเหล่านั่นลายกับกัลวัตตามีอันจ่าลวยฮิจวนกอมเทียมเทรนเหล่าอันจับรีเฮียนมินติลุงเชิดลัดเจลขันมัวลำปนานินจุยชาวเดียตากาจวนอันนัวก็จุยเวียมาดูนี่พวกกับบุลารอนกัลเวงฮัลวัตตามีอย่างไรนะเพียนะเก็บพอินจุดเดียไม่เชี่ยเงยก้มตัวกันในวางจวนนวมโปกติเวตาเวียวไหมขันมัวกันเข็นจวนอุสังป่วยเทหุปนเราชับปะขันลายจังวาลจวนฉันเห็นเล่ตัวใหม่นะอันละชมนุ่งทะเลปาสอร์จวนขานะจูเซียมเละเตอินกวางจุเลยนัวยอันขาอาชมก็ติชินอาทิตย์ตัวเตจุกันไงตัวลวะมาเส้นกัลสันตักเตเบอร์หินไลน์นะดมก็ติชินมิที่เตจวนั้นอดัมไลน์เตนรอนเชตัวลวะอัลดัมเตหีไงตัวเบอร์ชินจูมาดูเนี่ยรอนติจวนดิกกติเวียวันนี้สุดที่อินวิเลียมันนี่ตากาจวนินลำปนินมาดูนี่เนนบกจวนกันอินจุยโหเลยอุสังเพื่อเตโรขันชิลอะไรไงโดนวางอินอันละทุ่งอุสังเพื่อเนนินนี่ฮีอินินเมตบบ้ากะอินเนี่ยจังเฮียนมีเจฮิคลางนัสเตเนียนังมาวางอินคลางนัสเจฮิกันให้โลอินจุยเจลรูตะกะจันินจุกัลกลางโลมิลากันชั่วโดเนียอติจันกะเลวปมปุยวัตตาอเป็นหูจวนอินลำกับปันนักะจานะจวนอุสังเพื่อจอมรอนซอมินซามูเอลเตหูจุกันซอมเวเลียมานุนิปอเรียงเพื่อเนนรอนกัลกลางเวบกกันปัสริจวนอินจุยทามินขอรินลำจุกันปนะกันเข็นจวนนั้นเราตำตัวเวียวไหมนักตู้จานจุอวยไม่ละมินันรัลจานันนิเซียรัลนักโดนาก็ชุนนตัวมิเราเฮาสักรัวมานุนินติจวนกันเราโอวัตอินซุงกันโลจวนกลางนุ่งลำบากชุนนตัวรอมตัวเราวางินชุดแข่งกันตัวจอมาจวนกันชุดทับปะมินเอ็นดูบกแนนอันรวมเราเล็กไหมสมัยค่อยโมเย่ไล่จีข้าเราเวเตียงอาเบงบุลาจวนกับวัติสารสระไม่รอนเปเวไม่บกเหล่าหอมวัดินก็ใจเวเลียอุสังเปรอชุ่งโอยรุนทุ่งใจพออตุมเมลจวงเราเร่งเพื่อใจเทียมเราลุตุกรอวาลเพื่อเตจวนใจจอยเดือดตัวรินันติเลชีนะอารุกจวนนินสิกซอกไม่อันวันบวยคลากชินตักโอไม่รู้ใจเราไอจวนทัศอกอาใจเป็นนูมีนันเอ็นเจ้าเนียกับเราติดตาขาจวนงอยจุยเวไม่บกอินในตัวละมาจังอาทุสวยที่จวนนุกันติอุลเวเทียเฮียลไหมอุจวลัยรอลังโอยเรงมีการจวนมาลำเมลงูรินนัทุทุงอาปูอาจารย์จูตัวไม่นัตัวนัดเจียจวนหัวไม่อินกระเรงอุจวลัยจูก็เข้าไม่เล่ไม่ตีนกับพุนสปะกันลำมาจวนเวกตัวนี้ฮิอุสังเพื่อนในเราติสุปวังจวนอามาจูก็เมลฮามาละมาเราเอ็นรูนไหมมีตีนที่กันและที่โดนาอาการมาสาสายวันเนี่ยเฮโคเวลเชื่อมเลี้ยบนโลเตลเตลันหัวอันตัวโตเราตัวที่นัวมันที่ได้จอกางตีเลี้ยวางส่วนยังมากระสวยตะบิกเรานี่เอโคเวลจุดเฉเตลเตละโบรัวกระเทียงหิมตกโตเราวางอินเองเชียโมเลงเร่งจุนี่ฮีบากระสวนนั่นละพุงตัวถามไม่โปปุยสลมิจวาโปกันตำตัวบกเนนเฮนี่ไงโปเห็นกันว่าหุ่นกันเชื่อแล้วว่ากันที่หุ่นตัวกันเชื่อเหกเราดาร์กว่าเวลาจนเรียนข้อมโปรแกรมสุดที่โตเป็นจงใจนั่นเองจนกันจีนเสียนักตู้จานพวกก็รู้เรื่องว่าค่อยมาเป็นพี่ก้อยเหล่าตีนกันอินจ่าลงมาเรื่องผู้ใหญ่เทียนเขาจูมานุนิเตนละมาเลนั้นตัวมาฟังเรื่องเปงเกลียวสังผู้ใหญ่เละสมุเอลที่จุกันนี่นายในลำบกเนนกันห่อเขาทุ่งอุสังผู้อินแข้งมีเราถักเด็กตักจวนมีที่หนุ่มให้จวนกับเมลเทียดปนในเรามาเสียกระโดยมาฟังเห็นกันลาวเสียเราตุ้มเวทีไม้ละก็เทเรากันอุเล่ป้าป่วยมีหาวหน้าในโฟไหมบาการขั้วหินและตำลุตุกละว่าอีในหลัดเวเดบากะรำหน่วยกัลกังกาอย่างเตนิชินวางเฮียนทุยพวกนี้เรามาเสกข้ามวงเทเมียเราอีลาเวมนี่รอนติสุปาจะเราโอหันวัดสมัยละสุรนุยฮุกะ
nu la ve puisi vadoi ve piang tharo pian tharingai ni kha aron ti chuan room zetin ke na ani ero in thim kara ni nen min mukher lawang lo zongai nang hlei nem pian thar le thar lo ni lo kan lo zongai nang lo tong thei lu tuk mai ka lo ti lak lai chuan aron nui le haka inin thlen ma thing kunga khan alo wai var zu mai theinia a sang thin ania film ku ro mit mu pong keu ko win aron mel kurang chenga a mai dang luap bokanga ka van ngi tak lo sa ma nang lain chu ti mi lo ti le kher ni u sang pu chu ka kwa trung mai Samuel kha tiang lo ti thai lo te eng ma lo tu rom lo kha hi nom tak tak ani point lo tu ranom lo mien ti na thei lei nem zuin thin ba ke nan hu ngai lo hi eng ma lo tu rom lo zu rui ho thu ko chang mai lom u sang pu chu na ron ti ya ka thode huai tak nain ka lau ne ro la re chuang lo ka peng potange mutui utin Samuel a chunin lampani na kal zuya sual theilu tuk ka thil lau zong ti hre ta wanga kha tiang soi khera ti hlakin musang hwe chu ka kwa bet tlata min thlang ti ro ka hlau tin ka tong khur dam tara nui sukin a o ma chan min kwa beta engwa hlau turam lo khovela mi hring hi kan hlau om ber ti hi hre zok ro thla te chon min tin a thei to lawa engma hlau su ti ro le ka thlang che in chungai lu vele ka ho mai don ania ti chon ka en ha a len itum lo vem ni ka ti chuan a lu thing nur mai khorina khan rialu ngai do na mut buda te ngai lom tak tu zana ka lo leng jok don ya kalang le ti na kut lian le lum vung chuan min ka ya e po chuan ka zui ve mai bo kanin bularam hnuai deuh reuh kan thlen la chuan Samuel a thu soi chu ka ngai to chuaka ma se usang pu ya ka bula mo wang chuan in thing harin ka kal ngai chuan ka kala ka hlau na chu ti re ka tum tlat bok sum huna chuan ding dun wang in ka kuta chil chuan min nen renga email thalu tuk tin min nui suk pa chuan ka hmuya chana ron fop zawa tuidewin muro thil ngai to vok lo la I du chuan kanin text pa theyang imut ma chu kanin bedonia ati chuan ka nial bik lo ding di hli pin a bianga ka fop zawa mutuyo ka lut photange riak turin tam chuan in call chi ni om silawa midangin mudan du om sia ka lo text sang che tin in chung lama chuan ka lu sana ka pindan lampan chuan nui verin ka luta usang puenen kan ni china hena mi zia ka hre chianga ka du tul mai ama hi tong ve zung lawa ma se chu chona ti ne lom lok pha chuang lo min ngai sakna ka ina tilang vak lawa ma se a che zeina tilang mai thin thum ai zola ka bial pa te ne chuan inang lo takan ni kole saka ka lai po khan bial pa chu ka nei ve nuala ma se tu na ka hlim na ang le thlamwa nang hi kala nei mi lo usang pu chu danglam bi ka ni angau lo wa a hang hek lo tin khulama ka bial pa hlui ti angin no ve lawa akut po lo thlomi kuti hriat takin a thapin a char hrup bok ma se chu kut ka khoi ngei chuan ke ma thlamwa na siam thei thung si ni in thakin khuma chuan ka muzuya laitero ko of du lo Samuel awang vek khani mi ti do izual vek mai usang pu chu ka teksa ain siam vel mechanic ring ala en haulo darkar chan vetlin ma dewa minon chang shama mondan pha fel che thu choron soya ria kan tam viawani mel thlangwal te che thatai nan lo tangkai nan lo tlong mai zia he khuwa ko ma tang hen ka hre chiang le zual chuna ha min thanan la ya zana he ti hian khorin an riak le zia boka an chaw ve thingo tin ka ring usang pu enen chon kan in text char nuwa mutura in thlain ke po thon thu chu ka play pa ka hlau na te po azia ta deu pasal tha thon thu ngai thlain mangrama chuan ka lut zui tari ria ya borakhai kongpeng ka thleng tur chu thim kara tanga Samuel ron au thu ta wang chuan ama ai ring chuan ka au tuara ka lungla chu chuak do ne moti turin ron phu pong zot yen ka sia yalu tukmal somzol lungphut chola min thi thi ritu mem ne tin ka lung zona ka kudda chuan thok chu ka la ko ka alanui vur churum zetin ka mel bok molu tuk mai doi jepsa ne min ti thai reng rengon mai lau hi chui nga ve ni tro du viau lo chile chu ka tlan san dal la lang che ati le wang chuan ken er na nga soi ve je su usang pu ya beng te lo thleng lenge ngoi hle ro bialu nei ve vat la ni mai tin ka kut chu ka kuang kwa eng wanga ke hi min du thlet nge mo ni le ka du lo ni mai te se ka phak don che ka ti kha ati na thuna cheitan om reng ka du wangin bialu ka nei ngai lawang ka nei ni chuan nang ka nai thei to don si lo che a chu thil chu thleng turin ka du lo
อีหลิมนักกระดูวางเจ้าวินเชียนนี่ทั้งกันนี้เสรงรออีตานเจียก็มีปังเงยเมียเหล่าบุละยอมกับพละนังมาตานเวกติเสรงรอที่นังอยจูฟุงฉันดันตัวไม่ปวก็เชลอีหลิมันนี่จนชาลอนที่อินนัดจงอินกับเคลียร์เสียลิมลุยหาร์เสียฮิเชติยมเคร์ละวังเอมาวางเนี่ยละว่ามีประดังวางไอ้นุยกับหมูเห็นกันนาสินจะเล่าตักเห็นเทรนสุกะเกณฑ์ที่ตอบสวดที่ลิมกระตุ้มจงปัวลิมที่มีเราคำมีปปขัดจนจงเละเจเจลันตีร์เคร์เราปอยนั่นนุยตีร์ที่กับหมูเห็นกันนัดหาระมาเสถินลุงตินตูนี่ก็ดูเราวางไอ้นั่นลิมนัดจนจงอินกับจอมังไอซีอาทิจวนเชื่อมที่เจตินกับเอ็นะซามูเอลติงเอเกย์เคร์ก็ตินไม่ยังเจคงไอ้มินดูนะครับไปบ่าวตุ้มรอกระตานชวนก็เชียนชับเบอร์เล่มินติลิมตู้โลมินีอีกอย่างเห็นกับลิมเหล่าเมียเหล่านี้มาเสกถินลุงเฮียนดูทั้งตัวสีนี่มินเทงหิลตุ้มรอให้เตียงให้สวยตัวระวังตีนกับอุ่นสละเด็กตักชวนเรียนรู้ตีนัดสักที่ก็ดูเหล่าตักเจ็ดมาเสกที่ให้ก็เตียงตีก็เสียเทียมบิ๊กซีเหล่านี้ก็เรียนรู้ให้บัวยาเองให้ก็ตีเบรังก็เสียเทียมชินเหล่าไปตัวสุมาเสกนัดทุนปียังอินอีตานก็อมันนี่ที่เชาร์งังเจตินักการสนจุยเองสวยเสียนี่อังนัดโมเองมาสวยจมโตเหล่าจวนมองจ้างอินสกุลลำพันจวนกับการเช็ดexam zol tlem pe kan tuma wangin voin ba kan kal tori don lova he po zol chung choi zol lama hovel zok ka du nen ka thom novel po kan siam sa veka usang puya po ka shil to bok polo torin min du viau ma se ka chung te line school zol chung tal ti in min ngai ve bok nen kar khat vel tal ka ma ngai nge yang school zolani bok nen nau pong ho po zol chung an mai lo na nin lama ti tur ka pe veka ti ngei tu len ti lo chon ka shem ngei tu thu ka shilaอันเนอร์นักลมไม่เลี้ยขันเสียงช่างไอเราตีก็เสียรูวางอันนี้ประคัดโฟนอมตัวบกแนนอันโฟนคอยว่าลุตุเขียนเสียนั่นละมัดลักเสียตีรันนี่เบเร่หัวละมาชวนอุสังปุยเตอินละมากระเปงอ่ะอันอุชวนหัวในเราเขาหมดมั้งละกันอินเนลตัวบกแนนมีเราแบบบรไม่อุสังปุยไอเราละมาเฟเละทุ่งให้ลำจูโอตักหินในเทไม่อุละวะนี่ตินเฮียนันเฟียจางไม่ลันพุ่งไอจวงซีเราทิ้งกลางมีเตยกับง่ายสร้างรูเวียวชูน่ะเราละมาหาตะกินันทกะโฮเวเลอินละมาตีตูเนนไม่เชื่อไปจนเจ้าจวนว่าตินการิงันนี่เอรงโบเลนชูที่ไฟเนนฟาที่ในทั่วมาเสียเช่นกับเจ็ดปุยตูในแล้วน้องแวกพวกเนนเจ้าเมลปุเมียละว่าอันจะสกเซลกับหมูเฮียนกัดลุกเหลาเสียกับเชทาร์ชินไอโซละมาจวนกับโฮทละตังเงียอับมาอังนวมตีในเมมโปกันนี่ละก็เชียนเต้นรุนเลี้ยงเวตักนายอุสร้างเพื่อเที่ยวกังไอตักเจ็ดจุบกะอินตัวละไม่เชื่อมจงอาศัยเลยแต่ข้าก็จากตัวบกกันอุเทจุคริสต์มาสจูนุชิงแต่บุลมันก็ดีละอาจารย์พวกคริสต์มาสจุดถึงกลางอนมจอกทวนสวยก็เชียร์เฝ้าตัววางอันเนี้ยมันเวชินก็จากบกะเฮลมามังพวกนี้ละหน่วมก็ติดตักโดนเหล่าตีก็เชียก็ไปเฮลมามังจัดจระถึงกลางละมาอันพันดันหูแต่พวกตานพวกชะจอกังจูบากันวัวมันที่จอกังอันนี้ละมาจวนอันพันดานะฟังกิมจวลนี่เหล่าที่วางจวนกับป้าเจนุยวารินแกนะอเบียลปนีวางบากันนี่ละวังกันนูจวนเหล่าที่หาลักไม่กับป้าเนี่ยจวนกันนุยากันเอาที่เขาไลน์อุสังเพื่อเมลชันติถูจนเราสวยเวบกอินุชิงอินมินทริลาจุนมีในฮิฟูง่ายละวันนี้เอที่ตุ้มรบากะฟิล์มคุรเลียงเจคริสต์มาสมันพอยน์กันไงจงที่ละกาเห็นนูปากันนี่มาจูอินพัลโลตัวกันนูจนติดสัรจระกันแล้วบุกงัดใหม่จานาจนมานุนินเฮนัทรินปิกกระดงโนละก็เอ็นนักจวนทีกนักกันเองงาอุสังเปล่ไม่เจ็บขัดเชลเวตักทลากันนี่เรสนาอันอินพูดเตียเชียร์เลบกตรงนี้ยังหัวก็มลายกันกับหงายเฮาละวะตรงนี้มินชื่อเตะเฮนุยตรงนี้ก็ติดจวนกระตันสวยหนวมเสียแล้วอุเรงเป็นมินเฮาพลังอิเชียร์เหล่าจวนก็มันหนวมเทบกสีละวะอุตเรมินีฮิติจงจัวสวยเกโรอินแกเสจากเดียวอุสังเปจุกโกลาอัลละเทเหล่าจุยเชฟพิอันยังวางก็โกลาเทเหล่าเงนี่ขานุขัดตรงนี้อินเชชังลุตุกังไม่นันดุยดูนเวลนี่ค่ะต่อไปจนสมัยละจุกฟ้าเบียอันนี้รอจวนกันเบสสมุฮาร์โลมีรอนช่างวัดไหมสมัยละนุยตรงนี้อุสังเปเนี่ยที่นั่งเชชายมันนี่ตีนปิกจุกทนาเอ็นามีรอนช่างไหมโลจงที่จวนกันไงติดเฉลาเดียวกันลุงที่จุพูดุบดูปะคุ
khoi changai nei nge ram tiring wata ka du tong mai haulo usang pwe bai nunga chuang rangot po chu ka ngai mo to ni chunga poi mo lo min thil te dot ka du lo tunge henu hi tin ka zot le a min thil thadu mi lo chu ka thinarim hlur to ina na tur soi ka du lo tin hei chu anin phur mai po ni theya ngai poi mo su a phat san che ka ring lo athu soi dang chu ka ngai poi mo lo na ti lai chu ni pe he lo in soi ro ka thiani ni tak je chuan he nui tu nge ti chu ka thon le a ole min dem suang che ibel pa exani hi khu ai ron tho ma te khan anin chen anin zui na san je chu kan khu chuan kan theve kang a se tu nai ro in ni to a anin phur ve mai niang ingai ti thalo su a phat san che ka ring lo eng wanga usang pwe po chu tan le em si nge mo ni le chang to lo chuan phone chu ka da zuya a bial no hlui ti ka shen na rengot po chuan min tina chu mai ni lovin ka om lo ro la mei chedanga zui chuan min ti thin rimin min ti tlo moi ngoi hian ka ria eng tin nge hetiang thili ka chunga ti thei zo samuel an ring hel su ti ma sela ka ring hel lo thei lo chu chen lo in zui to chu usang puya hian min kop jok nge niang alo in zui rei to pe chuan ol sam taka theng hil thei ka ring lo thok la ham hamin khuma chuan ka muwa ka thik lu tu chu ka mi tuit la thei hial mai ka phone chu lo ria usang puya ni la du lo chuan ka ring ral tir thaka avoi ni na po ka la chuang lo message aron thona ka phone chu melin ka mu to em ni ti chu meron zota chan chang na po ka nei lo phone chu offin ka mit ka chinga mutil la chu khoi lama kain lepton sek mai ka ho chia abian lu hlui ron ho ve thungin alo len pui ngal theiania an le ngai zong reng lo wang ti tu nge soi thei ka le kwal sek nuwa jing lama chuan ka mu hil ve thei ta shama atuk lama po ka belo message meron thonin call la ron call mun thil thleng o mem ni duati tinge min chan du me lo khongai min sang te ti de chu ani nup mai kala chang chuang lo ni e ke ma zokin ka du e ma wangin bul ka tran puya ase min du tak tak lo ani de chuan min du anga om lo mai tu rania dik tak chuan a thin lung takin min la po thei lo ti ka ria ka hai bik lo athuruk tak nial po min la hril du lo ania chuta abial hlui ron len nen kom lo lai chang ni om hrimin an lain phur zui boka dik tak chuan mei chen du tok ve tak ka neya min buma ka hriat chuan ti let ve vak ain ngoi renga om du mi ka ni va bia ke mo va hau chiam kher ka tum lo chu ai chuan ngoi renga in thiar fi hlem ka du zo ka thu ka du nei ka chung ten min hau na ni fo ma se ka dik na ni lawa chuan ka thu ka du bik chuang lo kara liam le a ke po chu phu lo zetin ka na tho na lampan chuan ka kala khuwa ka thlen huna chuan ka pe hel thei to point ka ring lo motor chunga tang chuan pon lam chu ka thlir vengvenga ro mei zam po chia in tlang sang a bo chu chuan lunga ti leng phian le nga kaidar thum vela khuwa kan thlenga nu chingi ba ka samuel te ho lom thapa ka ho don tian che ta wangin mi lo huak ti ka shemai ino dam mo ka ti chuan ron nui tha a dam ma dam lai lui sun mai don awang ven ti chuan ka mel ko ka samuel ero in engma soi lo in thu tak zetin min en thung in chung lama chuan ka bungruan en kan luta an vai chuan ti sat ka hon ka pe chuan rom thiam ve nge mai min an pui chei lob mai min lakwang thuak zuya an nui za thlak thina nia in pa phili buai te nia a exmong tok le in soi thei lu tu karon hoa khopui beri kan ti thin eveng thalero i chan le lo nge za hre si lo an vole wang zong chu ni vekania midang soi sel nuam ti min la tak eng ni si lo wal pu chuan aron ti thu a ka chang lo usang pu chuan ka ho ti hre ve nge chuan ka ringa aizol kom chung zong ka belawa alungoi wakin ka ring lo apoi lo ke po ka lungoi bi kleine a hawe mai nu pa po kan ni lawa athil ti zong khap ka tum lo adu chu athang mai nga chumi zirin kanin siam ram ve meng chu ke in thu nei na ka nei hleine em tin ka ngoi zui da ya anni po rei om loin an ho thuaya zan laman ron len tu thu soin an chuak phaka samuel ero alom reng thung i thamo an tu soi kha ngai poi mo du su sangpui chuan a phat san lo wangche khami zan bak khan in zui lo ania ati chuan ka chang lo chungin a ruk chuan ka tho huaya ka huania enge ix kher tin ka phun sapa nu chinge ti nu pa pon ka trongan thre phalawang pon laman lo om hlau boka ka in thlashung lu tu bik lo ka tra te chu chuak trun mai mangai nei hetiang hian ani mo a thik thu lo chiat thei ni samuel chuan a oma min ku beta
chapro idu chuan nakina chuan hnem tur chen kom to don lo ania ati chuan zo na nen ka ena alo nui suk mai enge soyom zia kom don lo a tin chiang zet chuan ka ena kalua chul zawin min en renga police le malu ka tum ve dewa ka pi ten min tur na sabok nen September thahen ka chukanga November ai mo kalo le chawanga ti chuan ka bukata chutia omlo tur chu kalo hu pur lok khermai ani chuan itlin chuan helamai om to don lo tin ani mo ti pain ka ku na aron nui le haka lungai su phone om hi min ma mo huna ka tlan san ngai lawang che itan ka om reng don alom tunang hian ka khoi thei don lo che ti mai chawnia chak takin omang che chu ti rualin mi thu soi zong zong oi lo la zo fia ma sak pot te tha I du em kha ke min nol pha na nia ol sam taka then le ni he tum su ka hove potang he tin akal chuak zuya athu soi chu dik ka ti viau usang pe nen chon in biak nge chu kan ngai ni ma seng tie bul chan tur nge tie ro ka sha hau lo thung ama aron lan potanga yang zan lam ma taka chuan wal pu te ho chon ron leng tange ya usang pu poron tel bok asan pain ka belova ani ro chuan ka chevel reng reng chu mu mai nei tum lo ti hriat tak hian min en ngur reng mai ka thei tur hon then ka chu ei tur siamin kan rile le luwa thak thatek to ka kan siam chu kan si pui hlar mai reng pu ta pei chun ha chimbok nen an ei rei thei meu lo midang an ho nu chuan usang pu ero ala thuru na biak ma sak ka tum lo wang chuan ka kun ngur mai do ti thil huang kha ni lawania aron ti te tlonga ka en zoka enge ka hmuwa ka ti chon zalo takhina then saka chuta minon panin kabul che ta chon aron thuwa terminen kan thela ke hmu ti ka hria min ring hle lo la ka du aron kalveya ka phura ti tlatsia midang in min lo nor ve bok nen ka phur ve mai ni kha ati chuan kanui haka mase kanuya za tak tak lem lo a thian te wanga ti mo a bial lo hlui le ngal ani chuan ni le ro an ti chuan ini puile du don ti na ni mo ka ti chuan meron mel vungvunga engma om lo ngai koi su ani chu ka bial lo hlui mai ni kha ati le chuan kanui haka ka bial pa hluin phurtir veila ti khan holam takin soila I oi bi kang mo inin zui reizia po ka she vevek helaya karon omma te khana ni lo ni in thentin ka mituron tle tur chu du lawin kan nuai poka tra mai ka tum lo eng chiang ei hria chu ka shelo ma se tu na hian ki le tum na ka nei lo nang ma bak du ka nei lo tin min puwa eng ma ka soi to bik lo min ring turin ka tilui lo wang che ma se kha zan ba kha kanin hule to lo eng ki ma thavek tin ka hmuya chana ron fo pa ka ngai ve to bok nen ka chang le de tangi nge a nu to kang a ai thui kal ka du lo ti paina mi ta chuan ken kara ani po thor shok mai in sum har thina ni hi mo ti chuan kan ni sei remot ti zuin rei po thu to lo chuan a ho zuya te po mu ve ngalin mu vi rei vak lo ken nu amu thil tum chuan kamu tha sat sata tunari chuan eng ki ma thale phot chuania min bumani ro chuan ka kalsan wangwangang ka du zia shea min phat san du na nei ni ngai chuan kain thiar fi hlim san ve tuang chu hunte po chu kal ve zelin usang puen po ma ai main kanin zuina sa a mi pa tan fam chu afala kanom chang chuan kal thui chang langa ma se kalabeng dai thei zel chunia Samuel aizol lama akal dona wangin anina kalenga kan pani ba kanom lo chutia ka thian ve ber aumbo le dai tur chu kangui ve rui mai Samuel tenge ombo kheritum isuk interview ngai lo ki le ngal thei tholo chutiang chen omanga yam ni ka ti chuan November a chuan karon let le manang chuan sizuk wate kan lai dona itel ve du nge ma ti chuan kalu chu ka bungat ngata ma se thlani la yom bo dona nia itel lo chuan ka mal le lu tuk don ka ti chuan min en wangin voi kha chia ka fop thei cheng e maron ti wang chuan phok zetin ke na atop nan tak I phal lo ni pona poi lo nia kanin hu lo chungin lo danglam lo lati min en kara enge ka ngai to po ka shelo ma se Samuel la ka hian enge mo hi om riau zelin ka shia ka butak ngata tu vele du thoje ta min fo pin min ku a ni dang anga ka om lo wang chuan makkatia kema danglam na ronom tla chuang thil nge ka hre thiam lo usang puya ka du viawin ka hre si a
ka mui hnuai chu a pet nera ka lungphu chu rang kher mai kalome chuan he thil awang po hian thatakin loin en kolla midang tai ni huna po ke chuan eng lai point ka hmangai rengang che athu soi awang chuan ke en chho ha a min hmangai mo ka ti lai chuan a ron nui hoka me chemol takini hotor ki po ka chuak tuang tin a bek chu khai no la pon lam chu pan zui zat bok ka zui ve zela tuang deun kal ro chuan lo ho wat tum la tin ka nui varvara atop nan ti niom hrimin min en le vung nuwa a bike ka chuan a lon thura ama palian bok nen a bike po chuan niam sut thei nia len en kol thang che enge kalo honang che ti zuin a helmet full face chu khuma amit meng chu tilam fia zual I thil moi to ka ni mai a thei phei chuan ka chung te kha zut lo ro ka shil to kha film khup deuin tlan la ti in ka kut chu ka vai zawa alama min pot nai le thutin kamita tak chuan a ron mela a helmet chan mani se mit meng hriam lam ma chu ka en reingam thak lo he pala ka hian tinge ka zam em zel ni min ngai don chiang ati chuan ka nui haka ngai veng chu heta karon kala nang khulama omitum ve thunga Isuale mai akalwa dro tin kom sondewa apile pu po kaldon taka chon ron hoina ron thla valpe te ho po anon lang phak mai luang deun kal ro oi chen te ho I thlim do ro kan lom lo nia tin an beng thaka abai ka tang ron chukina chen te ho ku anwa me ron ku vele a lon en kol thavia wang che min ma mo huna chon mi lo kol topla itan ka om reng don ania I chunga eng po thleng se mi ron hril hre su ti in min thla zuya atlan chu ta ka chuan ke po chu mong chang in lam kapana awm lo tur chu ka ngoi ve rui mai in thla felta mi nu ching na lo ti chuan ka buk ta samuel chu felania apile pu mangaya an thu langai poimo police a tran pe chuan an nun pon wom ve dewang an in call theya an so thing hral nen in po thata kan din thuayang anin bo sai me kan ti kha ti chuan ka bukhat ngat ringot zana usang pu chu ron leng le a tunlai chu mi hlat reu hen ka ria ron len lo zeu ching bok ma seng ma ka zo du ngai lo ama la hi kul sot bok nen kan tong tam ngai lo viau ve nei ang ka ti chu me ron ena eng ma lo samuel chu kal time ni ron ti chuan ka buk ngata atlin thei chuan lo mob don e masin tling ei sela ka du sak ka ti chuan anui haka atling emang he khuwa chuan min an en beralom tlangwal fel le rui hlo ti mi lawania nula ten an du ang hu hian mei chelama hian ain nam noi lo khop mai ati ve supa asoi dikin ka ring ani nula hoin an du zia le star zia ka shevea ma se samuel ero hian bial nu ne tum lo nge biak tak yel po abengai lo hetiang ni sia engwanga ke min du mai hinge ni ka shabik lo mele piana la chuan tur ka nei ve lo ro pui boxi usang pui I danglam riawin ka sia ka ti le chuan anuya danglam im ni ka ngai renglom ka chau du mai nia ati chuan athawa alu chu ka me saka ami chu ching hal duara a mel chu enin thil ka ngai to newa asweng takin atna to ka chau viau te poni ma na tikhana zia de wem ka ti chuan aron bu hata aku chu thuthleng bana chuan phar duai na ke chu thluang zui boka awm dan chu ha dam mel bi ngoi mai ka me ko lai chuan engma soiloina mi da chinga tun lai takhi kanin hu khat bok nen danglam ang te taka ria poi kanin hu khat wanga ka pu taringot a hodon chuan ka chala fob zawa min mang tha supa akal liam lai chu ka thlir tareng rengot adanglam talutuk chuan keima po min ti ham hai tak zet engwanga khatianga om ta dai nge moni le ma sela chu thil fia na chu thaliam le meu chuan ka hre chiang ta khup mai mi zong in an soya an kur pui ni ber mai engdang ani lo usang pui fa tere mina pai ti chuan kalaka lo danglam chan chu ati chiang viawin ka ria tir chuan ka ham haya kana hlea nu chingin min hne molmola ma seng thunge soipo ka hre theilo kana a phatsan kani na chuan min tina vong mai anin kop mai ni lawina fa hial pai tu an om chuan min tina ni manu ni chuan min hnem ve molmola ma se ka pa ngai theri meulo duati usang pui chu ka maron thuwa ka en lawa ka chang heklo kamit tuiro ka bianga luang thlang nge thum ka du dana ni big lawania ka ruilu tuka ati chuan ka en renga a mel ka mu tera tang min hi betlet tu ami zakul rai le aw dam dap te chulangai veka ma seng ki madang lam ta sini
มีง่ายดำรดิกตักชวนกะละเถงหิลเทละว่ากะละรุยบกเนนเฮ็ดอย่างที่ละเถงหิปุยกะติตักเซตอติชวนแกเอ็นเรงะยังไงที่เถงหิลเทละในจุงบุลมินละจันปุยอามาก็โจไลสิคานเองกิมสวยละตูน่าเฮียนกับปมเทียมเทตูระเนี่ยไม่เชดังมุดปุยจุงปุยมินละกบเร่งเทเนี่ยมีปัดดังลำตักนิตูระก็ลงง่ายเจสินให้เตียงมีฮีนี่ยังตีกระริงพะโลตีอินแกเอ็นเรงะอาเมล่าจนอินเทียมเราเมลกับผมบอกเมื่อไงตัวสุอินเทียมเราง่ายเฮกเราเนโรอิฟปายตูวันนี้ในแง่ยังเจเห็นจนกันเล่นกบเรยละวะกตัวเทมายังลิมตะกินอมเราจู่ๆก็ดูทุสามันจุตีอินกันลุยฮักะมาเสียให้เดียงถูก็สวยชวนเพนาเฮียนกันเอ็มโถก็ชูริละมาชวนกระรุมวงเฮงาบางง่ายละวังตะกอมฮีอาหารสตักเจอินาติกเชียก็ติปัลนี่ก็ฟ้าไปตัวคลาดลำก็เทโลมาเสียก็ดูตักเสติเชลก็ดูมินง่ายดำโดนเนี่ยตีอินมินเอ็นเรงะยังมาสวยง่ายแล้วลิมตะกินอมรู้เกจุกชาหัวโตโรตีอินหุ่นดังจุกก็เมลได้ยาเมรอนกัวฟังชวนกะลับผู้จกจุยเละกาละกะช่วงที่นั้นเชื่อเตือนเพ่กชวนมินทินริมปุยเวียวะมาเซเอมันก็ชัดถูก็สวยตากะคานเองมาอันสวยตะบิกเล่มแล้วนี่ค่ะอาหัวนูชวนสมัยละจุกโฟนาอาเลวช่างวัตตาแซมสวยตูดังกะเชลวกะจะคุมเริงวัตตาอันนี้รถจนมินเนมมลาอารอนหัววัตตูทัวสวยเองมาปกสวยเทลวกะจะคุมจัดเริงวัตอาตัวไปรถจวนอินสังมารินกันอินฟุยเวียแล้วหัววัดโรก็มาหมดเจยอมรีตัวลุตุกตีนกันมิดตุยจุกตัวไอ้จ้าวะเอาเลยนังมาขันไงตัวหาวักเราละอัดเทียงตัวรังอัดเทียงเวกตัวมีประเด็นน้องประคาตวังไม่อินมานี่ตีเชียเราตัวระดิจวนกะทหำหมากังไงดานเชียนี่มาเสียขาดเช่นกันเลยจุยตัวหน้าเอโรกันนั่นเราเที่ยวก็ดูเวเอ็มไม่อะก็ด่าพอตังโอนักตุกเตสตูรินบัวใส่ก็ดูอะก็ตีจวนเราโอเวไม่อะเฮไปจูกตานเฮนักลุตักเจ็ดบัวนั่นแหละฮาร์สันนักตัวเปียงอินกตานะอมซีอามินการสันง่ายเฮกเราตัวน่ะพอเฮนามาบักกับฮาร์สันมินสุดเกียนสักเทตูตัวกระเชลคุยสันเสตัวจุกบัวปุยจุยตมลมลาจิรไลแต่มาอย่างมากกัติลังง่ายแล้ววะอุสังปุยเนนกันอินจุยเวนัสโตเนนตำจอกจนมินคงไอเลติกระเชียอุสังปุยละมินันเดมนัสไซน์อามาอามีเซียนเนนมิเลวถิ่นริมปุยตอกละโบโลอามาไอมาอินามอลพูจอกินกระเชียจุดที่ก็การสันเทตัวจุกไอพอยไงตัวลุงไอดูลุตุกลเวนปะเทียนเริ่มรัวตากระดาษตบปะลินกบดูนาริลรัวเราผู้ชิมจุกเต้นเล่นนุนหัวเวียวข้าเตียงตัวจุดที่ระจังคานชาเทวินสวยไม่เสกันนี่ปุยเขียร์เราตัวระเนี่ยตัวในเราเองกิมันนี่ตัวรังนี่เวกตัวบ็อกซี่นี่ตินจวนสกูลกับกะลาเองอามาง่ายดูระวังจวนกับอมตบปะอุสังเพื่อจะปอรินังไงนั่นนี่เนี่ยนี่นาวไปตัวเมียวจวนอันมัวพูตัวเราจุยในไม่ขาดเฉลี่ยกันนี่ก็หัวเบรออนุปุยในตัวจุงพวมินละรอนเบรงไม่จุนี่ก็ช่างง่ายแล้วว่าอักโกละกำลังง่ายเฮกแล้วกันนี่นารอนเลียนเลี้ยววางินลุชิงเลี้ยปัสเซนันหาวเชปะอารอนหลังนนเลี้ยตมีเราทุ่งอามาคันเองที่เอกเราดูเอ็มเทเลก็ติเลนุนโนตัวน่าจะมีเจดิกตะกำลังเชียงตาก็ติไหมอดูน่าจวนจะอาเชฮาวโลมักกติโจกะก็ละก็เบสเลยในงามเจ้าแต่จวนมักมินตีตีร์เขาที่มุกหน่วยจวนชุดแข่งช่วยก็หอยว่าวัลเพื่อที่เขาวนเลี้ยงเราบอกในเกมจวนก็ยังไงตัวเนี้ยวะมีประคัดกระตงจูละฟูเราเอ็มจูเนียวันลำอาร์สิลังนาจุดทีรินทอกกะละหำมาลุงไอ้ตะก็อินดงกุเนรอกระตุ้มเขาเราทุ่งประเทศนี้น่าไอ้ชาจอกตนเลนะหุ่นมินเสียมสกากง่ายบอกนาวเราไปเราตาเสตุนเคร่งมินลักกบโดนตีนาเนียมินบุมตีกระเชียดเทนานประเทศนี้อดอดเซรอนปวนสักนิไม่อินกระเชียอีไว้ไงตัวมุกเวกระรอนหัวตีป่วยเชมีแล้วนี่มอสมัยเรากระเชียดวางจวนมักติเจตินกะหอยชัวกะปนไล่ตินัดชุนอัพเมลกับหมู่จวนเรานุยวรออารอนหัวโดนตีสวยเฮาสีเลวะเองติกแรงเงรอนหัวนี้ยังเซมกติจนอรอนนุยฮักกะยังไงตัวมุกอมเล่ไม่มินง่ายเวียวแล้วนี่มออติเลตากาจวนกันดิงากะกวดจดะเน็ตเจ็ดจวนมีเรากวดเลดเวบอกนัดที่รอนหัวตัววินชิลเราก็หัวสวลเจมกติอลอมตีอินแกเอ็นโซฮามินนุยเลวารวารินกับยังอาจวนอรอนปียะก
ka soi kha min ma mo huna chuan ka tlan chiat san ngai lawang cheti I shilawem ni ka tani poimo zia hi ti chuan ka tho haka usang puya ka ngai tu chu le wang chuan har sati zetian ka tho chuaka khoi mo mi pa pakhat awang mai ni na hlowanga mi lo nia email chelu tuk don nui vurvur reng jok te che nang du lo tu che chuan a chan tak hlutna hrelowa ke ro chuan ka hrenga sin kha mi padu lo kha kein ke lo nei nge tin ka mi ta chuan en rana ma se ka bianga chuan ron domin tuna chuan ka nor loi lowang che ma se kha pa hrenga lo tura chet ka lak phal ro kha mi paina pek lo zong zong hlir che kha pek che ka du tin ka chala chuan ron nor data arim tuin ka rim chuan ka nara lu hak mai mi pa hi ngai zong turanga en ka du ri lo tuna ka thil turang tur le tur pe ka chuan nang poi min phat san le ta la tin ka ngoi zui da ya ka rel ron na bok churan thar le in ka mit tui chu du lo te mai la ron luang le nge nge ya ni e ka lo du to e mani hetiang mai phat san ka ni le bum ka ni na hian min tina a eng tiang tur nge po ka shelo trapsu ka tiama che kha mi pa wang mai kha ni rin na hlo su itan eng lai point ka om rengang I chiane ma point ka tina ve ngai lawang che min ring ro ti in ka mit tui chu a hru zawa dan mai dan tur po ka shelo ka sira chuan ron thu ina dara chuan ka lu chu akwai phe min hen tir hal zat mai ina na chu ka hriat thiam pui che ma se min ring turin ka du che a kha mi hring na pe ngai lo thil kha pek vek che ka du kha mi hring na ti tra ai che tam hlim na pek che ka du bok ina na thlen tu ni loin I hlim na thlen tu ni ka du a imit tui ti tla tu ni lovya imit tui hru hul tu ni na min pek nge ka be sei tuna chuan hun ka periang che ma se kianga kom reng thungang ati dam dap chuan engma soilo mai la athu soi chuan min ne tak zetani ka kut chu hu min kan phalam thim mup lam chu en ve a itan thim kara dum de nang ma nei tu cheni ka du I kong bo hun la ya kal na lo ko hu tu tur che dum de mo tak ka lo ni ang ti in ka chi pa chuan ron fo wang wanga ka tho chuak suai suai ringot e pa thu so hian tinge min ti dang lam em zel mai le ama hian ka hadam thina athu soi te hian min ne em thin atan mu si tom mai ka ni to chungin eng wanga min la nai du nge ni nol tu ka ni chungin ani ro cha min nol ve ngai hau si lo kalo me ti paina ma chu ka ngeng nai sawa alung phu ngai thla chungin thok kala ham bo tona mai ri chuan mi pa tuma bultran pui ka tum lowa ma se ani ro hi chuan min kal san don lo ti ro ka hre chiang viau thum ka phu lo male ma se ma hun hi kan theder si lo sam ka tina chia he tianga tina tu che phat san ke ni le si hi chaw min tilwem ni tin ka zota aron nui hak mai enga nge ka tiang che ka musit phal hlei nem che ka tan chu ni hluber chu chu hrengreng ro min du ve lo lai te min hnar lai zong zong te po han ka hmangai che ati chon ka en hawa min ron melin kalama chon aron om na ya min ring hel deuem ni du mai che ni la mi padang ta ni tur khan ka kaltir hau lowang che ase ka hmai che wangin I hlim na tura ka kaltir phal mai che ka ni zo du na rengot hi chu nei ni la ka ta ni turin ka be ngei zo kang che ka hmai miu che wangin lim turin ka du sak che I hlim hel mu ka du bok chu wanga kaltir che po ka ni ka hmai na che hian ma sial ve lo po ni ma na ti in anui le a chan mai dan tur po ka hrelo ka hmuya chuan aron hru thuaka ka phuzuk mai tuna tang chuan trap le to suang che imit tui kha phu lo tu che tan luan ral tir mai su tin min kwa bet tatlata engma soi to lo chuan ka ngoi kar ringot sam ka samkara kudron rol lu tin alama min pot nai sawa ka khur der mai ibial pani tur chuan min pom donem ti in na nui vara a mel thazet chu ka en kar ringot ka hlau thong to ni min phat san ve le ta la ka tur thei to point ka ring lo ka bial pa le mi rin om takemo ka ti point ka chunga he tianga ti dunia ka tan chuan tu ma hnai to lo hi thaber ka ti le chuan arum haka un tluang pui min rin chu har viau em ni nge kanau pangi tin min yei zok ka thu swe ka din he ring lo em ni ani ai khan ka mel thalo viau em ni aron ti bul buka chu tiang poni lo ka ti lai chuan enge ni ya kha chen ka hak che min du ve chu har viau em ni mit pong nu aron ti kher wang chuan lom lo zetin ke ena
khatihan min ti kher su ka hlau thong alo baka anni nin nei chawa bial pa ka lo nei ve halin min soi sian la salutuk palanga sin ti in a o ma tang chuan ka en chho ha a yanga chuan ngen soi se lang che anni ponin nei ami nan dem na tur che om lo kan che sual ve poni lo mi po ngai zong an then ruala mi dang nei hal pon oma lom le tu main soi thein nei lo tin ka khabe chuan ron doma min du lo viau ni chuan soi la tun ba ki ka zo tin ka nai to lo wang che ti chuan ka ngoi renga alaka karil ru ka shwe tho ni e usang pu ene kan ni lai ngei po khan samuel hi chu ka laka dang lam zia ka sheto ma seng ma ka soi ngai lo thung bial pa ka ni mio wang khan nai ka tum lo mai ni eng ma ka soi lo wang chuan nge tho hakin a tho choka kalmai tung ti hriat taka in her ngat chu ba na fuanin ka chela ole I kapom kati ba nak chuan ronin herin min en mura ke ro in ke en ngam to lo nak mai la chu sahat hata enga omile chuan atai hlarin karin